episode ma sa top lama khanin yuho le midang dangte Bright City lampanga an in na thupin mission tran turin an kala chuan zan lo ni chuan utong le yuho te chu hotel a chuan kalin chuti an kal lai chuan yuho chu dubu si chuan in biak na nei pui turin alo soma chuti an ni pahni an in biak zel chuan dubu si chuan yuho hne na chuan mission dang an nei thu yuho a hrilani kha yuho chuan ti tur dang a tin chuta dubu si chuan kele sandualo che hian he thili kan thria in lo tel ve ngai lawang heavenly sandualo in ati tura zo huna pui kan ngai ani chuan min lo pui ve chau zo kang chuan nangman din hmun lo thonoma kan lo dinin min lo pui thei ngei po ka beisei midang zong zong hi lim taka an le thei chuan a thani mai ti in chuta yuho chuan engtin nge ani chuan nangni inomang ti in dubu si chuan keini chongai to kan ngai lo tin yuho hne na chuan alo soya chuta yuho pon dubu si chuan angai dana thak don lo ani ti hria in ole thei top ko lo chho don nia tin alo soi chuta dubu si chuan a hma a soi to a poingot mai a hma khan muen khan nangma hi alo hmu che a ke hian lo hmu jok cheilanga thatur tin yuho hne na chuan thil engemaw hi a pe a he thil yuho a pek hi body sec ro hlu body cultivation manual hlu tak tak te an nia a chunga hian scroll ang dewin thuziakin a omani chuan he thil hi body sec hruai tu te hian an kol thin boka chu thil chu tuna body sec leader dubu si hian yuho a pe ani chu thil chu yuho chuan rang takala in an en chiang chu body sec hruai tu chin chiana chu alo om chu thil chu yuho chuan alak theilo tur thu soin dubu si ma a chuan avada let le chuta dubu si chu ron tho chuakin ani chuan heavenly soul empire le sunmoon empire te ramria anin beilai khanin he ka body sec hian mi tha tak tak thang thar te zinga talented tak tak achan ve ai tam dei chu an thia chung thi zinga chuan kan sek ta na be sei na sang ber nei po a thi ani karin ain sunmoon empire te hi an lo chakani kalu lul na le ka chapo na te wangin he body sec hi keima nge hian ka ti chhi ani ti in chu thu hriatin yuho chuan rang tak mai chuan princess waina po alo om vereng kha tin dubu si chu alo hril chuta dubu si chuan a body martial soul kha thluak ania taksatana poimo lama pon a poimo in a chak ber te zinga mi ani ma se tuna hri chuan he body sec hi atlut ne to lutuk tuna chuan mi hmangchang hria mi fingle thil thar ngai to chuak thei mi tumru tak he sec hian ama mo ani chumi chau chuan he sek lak chet na hi ati thole thayang chuan ka du ber chu body martial soul nei te hi din hmun sang zo ka hlan chho le ani huwa yu ho chu ka somna che chu ipom do nem ti in yu ho hne na chuan body sek hruai tu ni na chu a pe a yu ho pon chu thil chu lo hnar du vio ma se dubu sia nangen tlata wangin chu thil chu pomin alo lak sak ve ta ni anu deuh chuan yu ho chu pon lama chuan chuakin dubu sia na pek sek hruai tu chin chia na om body martial soul practice na tur thatak tak te chu an keu china chutia a hong chi atia chuan lekha pakhat chu ron chuakin chu thil chu dubu sia thuziak ni in yuho chuan a chiar ngal vat mai bok chu a thuziak a chuan dubu si chuan kumza ni chuang he soul master khovela hian body sec hi an lo om to a hun kallai mek nen ain rem lo chuan chu hun kallai chu inung chhon san mai tur ani chuan body martial soul hi thil pek thiang hlim takania ka body sec thla kal zel te chuan he thil nget takin in vuan turani nakina soul tool technology hian mishing te hi elephant chuak vekanga chuan nakin zela pon body martial soul hi midang te ain ala chungnung the ni chuan nakin zela body sec le soul tool hi anin zom khoma an tangrual ani chuan khovel hian mak atinge yang ti in chu dubu si thuzia ka chuan alo in zia ka yu hon chu thila chiar zo chuan senior dubu si chuan soul tool te le body martial soul hi ain zom thei aring ngai lo tina ni mo nilo chu thil chu a theilu tuk humanoid soul tool le body martial soul hi 100% in ain milani senior dubu si hian angai tu thui le mai ma se a poilu tuk a hre chuak lai hret ani ti in yu ho chuan alo soi ve neu no mai bok atuk zing alo ni chuan imperial guards te le sipai sang te chuan sakor chung chuang sipai te chu kongon lo kiana hetia kongan lo ken chan chu vo in hi zu tian ran le zu ji te bright city lampanga an lo kal ni ni in zu tian ran te nu pa po an lo lang zui ve le nga la zu ji chuan a pasal hne na chuan
kalom puilu tuka chelal ber ti in helai hmuna hian zu tian ran hi ceremony nei turin alo kalani chutia an lo kal lai chu a chhak lama tangin iu ho le u tong te chuan an lo thlir ve reng mai bok chuti lain zu tian ran chuan anu pui hna chuan ka thil nei engkim chu ita ang veka ni ti in zu ji pon i boy nun rong tak hi i ma hian engma ka ni lo ti in van hnuai a hian rampum zong zong hilal ber ta veka ni ti in alo soi a hnu deuh chuan zu tian ran le zu ji te chu an tum ram thlengin chuan kalna hmuna chuan sipai te chuan chibai an lo buka chutia an chuan na atanga an chhuk tur chu mipui te chuan rei tak da mang chelal ber tin an lo au dol dol mai bok chutia an chuan na atanga an chhuk chuan zu tian ran chuan zu ji hna chuan dead god dualo le imperial master te an lo kal ve lo em ni ti in chuta zu ji pon Holy Spirit cult wangin senior ye post ei sa ding thei lawang ti in zu tian ran chu alo hrila chuta zu tian ran chuan ani chuan lal fapa chu tha em ti in chutia an ti pa chuan an kalna tur lampang chu an pan ngal boka chuta zu ji chuan o lal fapa chu tha ti in alo soi chutia zu ji na soi lai chuan aril ruwa ero yu huan nei lo chema ilang nang hirin hlel ruwa lawin ka fapa ini lal thu thleng sang bera khala choi sang che ti in alo soi chuta ani pahnih ten an kaltum na hmun an han thlen chuan ni ok lem chu alo thleng ve ngal wat mai bok tuna zu tian ran ten an ti tur hi great heaven sacrificial ceremony ania heti pual hian zu tian ran hian thir thalo tak mipui te bula chuan puan tuma nei ani chuta zu tian ran chuan mipui te hna chuan ka mipui te u min thlopin ka bei sei kum sang li liam ta khan dolo continent nen kanin to ka ma se kan rin lo takin dolo continent chuan kan rin lo lai takin min beya kan pi le pu te dimna nei ho lovin an thata chuan thi sen chu voin ni thleng hian he sanmun empire hian ala cham bang ani voin ni hian ke ni hian an thina ha kan hrerenga naktu ka tang chuan an phu balak na atan holy war kan chok chuak turaniang ke ni chuan thudik tak kan trandon ani ti in chuta mi pui te bo chuan indo na chok chuak ang u indo pui ipuang ang u phu ba chu ilang u tin an hroi tu pa zu tian ran thu soi chu an ring mia mai bok chuti lai chuan mi pui than khat te chuan heng dolo continent na empire pathum te hi hne chuila keini sunmoon empire te hian dolo continent ba ka khovel pumpui te chu kan thunun don ani tin an lo aurol dol dol mai chutia ceremony ne ya indo wan lo puan ve lai chuan an sir deu atang chuan thilpuak na tak mai hi aronin siama chu thilpuak chu ana sat ema wangin mi pui lo au dol dol ho po an thu niam vek then khat zu tian ran che bai buk mek te po ron tho chuakin heng ho zinga hian en thatu yu ho te pol po anom ve nual mai bok chu thilpuak an hriat chuan zu ji chuan then khat an zinga level sang title dualo han kai ho chu lampang pana en thli thai tur chuan a han ti wata chu thilpuak na la tuk chu Eastern Suburbs Armory atangin yu ho te lo ka chu ania chuta pakhat chuan yu ho I chunga hian lom thu soi kan ngai tak zet zet ani nangwang ni lo seng chuan hlotling takin he khopui hi kan lu thei lo don ba ka surprise attack po kan nei thei ho lawang le ti in chuta sandualo pon tuna chuan a hun ta e yu ho te pahnih chuan in ti turin zo to boka in hole thei to ang ti in chuta yu ho pon ole senior nang ni po in lo film khur thadon nia ti in chuta chulai hmuna om sandualo le midang te chuan an kol lai theu fixed teleportation sol tool chu mangin chulai hmuna tang chuan anin teleport chuak nga la chu thila muin utong chuan invisible sol tool mo avan tha em invisible sol tool lampang te po alom le zela ni mo ti in yu ho hne na chuan alo soya soitongin he thil hi fixed teleportation sol tool ania chuan he thil hi siam lai mek la siam zo pum hlum che lo dewani chuan he fixed teleportation sol tool hian sol power ama mo sange mema atlang puin title dualo level ten an man thei chin ani chuan he thil hian anom du na hmuna a teleport top mai lawa amang tu te chu mu thei lawin a siam ma support thin bok chuta yu ho chuan utong hne na chuan kan lampang panin mel malam ho an lo kal trep to ang ti in yu ho le utong te chuan chu anom na lai hmun chuan kal san ngal wat mai bok zu tian ran te lampang a pon mi pui te chuan
an hruai tu ber zu tian ran chu chi bai lo bukin pathian te chuan Sunmoon Empire hruai tu ber zu tian ran le Sunmoon Empire hi man lo som selang kum sing chuang lal ni in dam reng ro se ti in chi bai an lo buk dual duala chu ti lai tak chuan du bu si chuan zu tian ran in duam na sal tuk nen hian engtin nge heaven pathian te chuan mal an som du te lu lang cheu ti in du bu si chu an sir lama tang chuan a soldering panhina skills body transformation skills mang chuan alo chuak chutia alo chua pa chuan vo in ni hian van te ai o hian hremna ka pe don cheu ani ti in chuta zu tian ran pon nang ni demonic power ring velo mi mol ho ke ni vanin thoina ro pui tak chuin on ti bor banga ma mo ti in sipai te po chuan du bu si chu arang kap ngal de murmura chung sipai ten du bu si an karon mek lai chuan an hnung lama tangin body sek lampanga mi tho mei che pakhat chuan lo chan he nu hi aming le ani na kan zong tak ngiala ka mu zo ho lo chuan tuna skills man po hi a soldering engzana nge ka hre thei ho lo mai a hria kha chuan comment lampangai lo soi don ania chutia anin bei bon bon lai chuan midang an rola kal ve ho te po lo che chuakin super dolo level kai vector an nia wangin an chena pia pia ple chuta du bu sia body transformation chu sol kanon pathum tangrual chuan an ron ka pa ma se chu thil chu limited grand solen master du bu si tan boina thamatling lo ani chuta an chana se hle ni ti hria in zu tian ran chuan inven himna tur chu activate ngal vata chuta du bu si pon zu tian ran inven himna chu ti chet ngei tum chon ron be chuti lain van borua kar tang chuan long ziao chuan enga nge du bu si nangin boina iron siam ti in chu thua hriatin du bu si pon i local don ti hi ka hrenga ni long ziao ti in chuta long ziao chuan du bu si nena chuan i thei lai hian kalla chuan inun na ka zu sakang che ti in chu thua hriatin du bu si po zatak mai chuan alo nui chuta lo tong chhuale chuan avan ha thlak takem black white twin holy dragon zingami ilo ni renga ni mo mu en kha kan body sek mel malian ber ni ma selang ka za thin ani khan Strake City chu aveng himani nang mei che pakhat wang lekin evil soul master hautenen in zom na isiam du angmo khonge easy sui kha lo hroi tel velo lo da che ti in du bu si chuan long ziao chu aron bei phei ngala anni pahni te hi limited grand solen master level som kwa pakwa ve ve an ni to a anin be na hi apui thamin mi mai mai tan chuan tel ve ngot na chi po ni lo muen khala dam ni se nang ne na khati chen nan lo om ve kha angai to le tina in chir nge nge yang ti in chuta long zio pon engtin nge karu pun dan hi hrian thiam ve theyang le tual tha hi ban san ro ti in anin nor le ngala hetia anin beina hian an soldering power te manglo ma se anin beina awang ringot po hian tuna anom na lai mun mai chu chen he tak hian ni ringot chutia anin be lai chuan du bu si taksa te chu akha to kenaran eng chuak pheu phewa chuta long zio chuan i ata em ni i sol kor ti po inun na la ki tumem ni tin chuta du bu si pon ka sol kor ti po hi ka tumberalom thi hi ka lau reng reng lo tin long zio chu awakwa beta chuta du bu si bok chuan Sunmoon Empire in Heavenly Soul Empire ron bei tur hian enga nge ain ngai karam hi engtia ti chet ngei tum helai munami zong zong thi chil lai an thilai hi ka muchak lu tuk ti in ani panhi po anin beileng hal deu bian bian mai bok chuti lain zu san si chuan zuji hena chuan ikal sonang ti in a hauden hena chuan high energy rate ti chuak turin thu pero tin thu lo pe chuta zuji chuan ma se kalalpa he thili kan ti chuak ani chuan kumtam tak kan lo bei to kha ti in alo soi chuti lain yu ho te po an lo lang le a yu ho le u tong te let le an tum mek lain yu ho chuan u tong hena chuan heta hian lo om lang min lo hak don ania tin let le mai chu tum ma se u tong chuan tunai let le ani chuan a hlo om lutuk chu lo ti chuta yu ho chuan senior body dualo che dan hi arap thla khop mai
tuna hian a sol kor ti pu atumani ti ka hre the ni ma se thil a hriat lo pakhat chu heta hian a thi chil veka ni po in a hlok pui tu tur berte po Holy Spirit cult laman ni ka kal nge yangai ni ti in utong pon yu ho rola kal ve chu adua yu ho pon hnial boi tum lem lowin anin beina lampang chu an pan phei ve nga la chutia anin bei momop lai chuan dubu si chuan midang di hne na chuan in ti turin zo to a le to ro ti in longzio nen chuan an la in be reng tho chuta longzio chuan dubu si hne na chuan tuna chuan thina in hnai to tak zetani I thi trep to ania ti in chuta dubu si pon ta chuan enge boina turom kanui ti za tu zok chu easy sui he mei chi hian aran pui don tak tak che ni nga em ni kanin beina hnuai lampanga mi makta duai khatte nun na hi adu wanga lo tin dubu si chuan alo hril chuta Holy Spirit cult lampanga pon zongliu chuan easy sui hne na chuan nu longzio hu kan pui don tak tak em ti in chuta easy sui chuan pui don na dubu si hian self destruction amanga ni chuan anin beina lai vela mi pui tam tak mi makta duai chuang te chuan thi vekanga chung mi pui tharau te chuan kan det god tower hi ati chakle zual don ani ti in alo soi chuta fenglin pon supreme cult leader ifing hlemai ti in easy sui chu alo fak chuta easy sui pon kumsang khat chung pon voi khat ba kom lawang chuan tun hun hi ka Holy Spirit cult ti len zel na na hun thatak ani ti in alo soi an rom man na hi aten om ruzek mai Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic